niu dam do in atanga achhuak tur chu kawo yin puyin niu hne na chuan rilru ka siam fel towa ipa ka byanga ikondo wa karon in son lut ve ang ti in a shela niwe ro apa shela shewangin a rilru dam hmel zan law an ho ko nga chuan niu pa hne na kawo yin a soi chuan niu zok chuan alo khap thwaya mase apa chuan niwan enkol tu tur anei thei tur chu lo rem ti ve viau thungin kawo hne na chuan a in thashung le zok hiala som chuan kawo chu chat nin anom dan chu shelin engma soi lo mase min ki sa ti in lai deuh takin som chuan a shila mase kanin ngai zong ti na ami ti in a tak tak ani em ti in soi zui luam bok kawo chuan lo fiam ve in inin hmule huna chuan inin dei to ti na ani maya ti in thil pakhat mi te soi chin ania kan campus chunga hian lei pakhat a oma chu chu in ngai zong ten lei rap mi alowa bike anin phur tlang thei chuan anin hmangai na chuan andam chung a dai thin an tia ti in a shila sompo chuan in ti chin to ami ti in alo phur hmel hle kawo po chuan an ti to thu le a har sa em lo ti in bai khal pa ngai angkha ani deuh mai ti in alo shila som chuan cha chu shwain kawo yin athil shil te chu chata shil ve le chonga cha chuan in hmangai na chu mi pahni in kar thilania brishin engma omzia nei ka ring lo alo ti ve boka som chuan khal rimot mai te ti in a tur nga sok soka chat po chuan a phur ve mai boka an tlan lai chuan som chuan lein ra pal hlau takin chata au chula an khal chuak thei sham som chu alom ngang maya kan ti le don mi ti ya arut na ero chatan atlan san dai som le cha chu ho in som nu le pa bula chu nei lai chuan an ngai zia thu te so yin chu ei turin lo ho zeu zeu ula a tha ang a kho har thlak thei lu tuka ti in an lo shil mol mola sominu chuan an school chungchang te so tin enge an te an lo zo zung zunga apa chuan mipa in an ngai zong che ani chuan mi shilanga yania o mi pana zong ingai zong tur ani mi alawania ati chuan som chuan lungai su kapa chathian chung ho chu anot kyang zel do na lom ti ro cha ti in chat chu awa ena chat po chuan an zo na po chu ni e ti lo chang ve in sumi pa po chuan acha karil ro thamang ve ta ti in chat chu a fanu veng tur chuan a rin mel le chat te somiro anin mit mei ru deuh reng Liberia chudunin lekha anzira som chuan blanket sinin a lekha buchiar lai chu chata keu son tir china blanket sin ve duem tia zo chuan cha chuan an pani tan te thu so yin an om dun lai chu ra khata changin mi pakhat hian thla lo lak sak mol molin a thalak sak chu an school banga tarin in ngai zong in me takan ni ti in school no pang ho chu en ve turin a ko khom zui lau lawa chate po chuan ron mu ve in som chuan engfaka ngai lo mel takin an kiu ta ti thu chu asoi chhuaka chate ro chu lung oi lowin chu ingai dan mo ti in a kal san dai kawo hne na chathin rim thu asoi chuan kawo chuan zui vat turin lo shil ve ngal bok cha chu awin thalak chungchang wang khan ilung oi lo mi ti in a zota cha chuan mi ten an ngai dan che adik lo thei sin a chalo zongin a hmung thei che sin ti ya lo soi chuan som chuan chu moi hlo keima nen in ngai zon hi mi ten shelo se ti in min za pui zo ka ni lo mo ti ya thalak pot thlatura a le tur chu cha chuan lo pot ding in ti boy du su mi ten an mu vek to ti in chatakin dor ma le turin asom le ta zo ka tawo po chuan som te thlak dun chu lo mu ve in soma kol ngala tawo chuan midangin an fiam le to che em ni ti in thalaka an lan dan chu oi mel vak lawa mase som chuan chatnin anin dei thu chu alo shil ve mai bok tawo e ro chu shil hai mel takina oma mase lom puina thu hlanin an ko shin a ko chu chuan lama mangin phone chu ada zui ve zat dinner ei hoin tawo match nei tur chu en hawan tuma khawo le niu te chu lo thleng man lowin som chuan tawo wan hne na achan to thu chu alo shil ngal tawo thu soilai an ngai thlak chuan tawo chuan apa hne na chau thu cha soin a thian te alam ri lo le som hne na po thu a soi mia lo chu makan lo ti deuh viawa tawo thon tur ti in thla an la zui bok an lak zo hnu chuan som chuan tawo hne na
chat nen kanin kop thu ka shila ti in a than te bula asoya chuan thu dang dor ma changin kain son chhuak do na ti in chat chu chen dun puya som zui ngal zat chat chuan engma soi loin a nial mel lem lo khopa a lai dewani mel som le cha jen te chu cheng du nin som chuan anu le pa bula chuan khaw nen cheng dun ang zo ka in soin chata shil ve mol mola apa in aron video call po chuan chat chu alan ve hlawin abi rungal wata anu le pa te in chunga mu kwa lai po chuan chat lo lan ve mol chu a hlau hle anu le pa ten khaw omna an zo in lan tir ve tura an ti chuan ba chu ma ti fai lok thu chu chuan lam siamin a soi fel thei sha ma in ka ti fai pui vi ange ti in phone chu ada nuwa thok la hokin engtia renge ka zep theyang ka shelo ti in a ril ro boy mel hle le lama khaw le new po apartment khata cheng nu nin khaw po chu somin anu le pa te bula an cheng nun anga soi chuan a ril ru po boy mel viau somu hil theilo chuan number chiarin chatan a sha chuan avapan ngal thwaya sompo chulo chu chhuakin chatan amut theilo chana zo chuan alamut ngai lo na ani wanga muthil har cha ti thu chulo soin chatne na chuan thon thu shil turin alo nge na chatpo chu abula chu ve in anno panlai chanchina soi zo nuwa som chu mutura shilin abula a chhut ve reng tur thu a shila som mutnu chuan rizai sin chatirin abula chuan amu hil zui ve mai bok som jing thawin chat kor halawa ba chu ma changa lo chua ka mu chuan a phuna sa in a in her rangang mai chat chuan som omda na mu chuan lut lok lowin a fiam zoi ve zat bok nile nga hun mang do nin som chuan thuthluk na dik ka siam ngei ka ring tia in ngai to in chat bula chuan a hlim hle ti a shiat ato zinga chuan apa in ron kolin an chen na lampana an local mek thu shilin somina sha chuan a chi ai nga le chata thil zong zong chu boxa khum khom nga sok sokin cha chu khaw te na ngak ri tur shilin anam chuak nga nok nok khaw mu hi lai chu phonin khaw po chu a thorang hle somte omna panin akal ngal thwaya anu le pa te thlen chuan khaw po lo om ve to in an man chuak lo hlo an ho don chuan somi pa chuan kan lo kal le don ya ti a shilin som chuan in lo kal le don chuan a hmalama min lo shil ula ti in ka om lo lai ni takin ti in chuan lama siam zui nga zat boka an kal yam nu chuan som chuan do ta soi chu nuama ti mel chia law kaw po chuan anu le pa ta shil mai tura thulo ron ve in somi ro chuan thu dik ka shilani chuan an phal don lo na sali tuka ti in do ta soi chu a chadri zuak thu chu a soi ve fana anu le pa te nan tlo le na a po chuan khaw po lo thleng fel le man cha cha in chata bungra po an thuk ru fel man sha ma som nu chuan an chut na bula ke kor chu mu in khaw po chuan a mu ve cha bok ma se som nu chuan mulo ang taka langin akal son ri a khaw chuan kong ka te ya a pai chhuak ngal thor neuron lut ve chuan chat som tiron awin thil soi tur nei thu chu a soya anni hawa mu chuan a chong ral riai riai kal le ngal mai tum chu sami pa chuan tuna khan chati ti em ni kha ti ya zo tin alo ti ding le ri a khaw lowin rol ve thwain som le keima niu le chate thil ti pui turin ka so ma ti in chhuan lama lo siam sakwat anu po chuan lo tui ni ve nga thwain chan ve kan nia anin kom ho ve yang chu ti in lunch ai ho turin a shil ta hlom zo ka anu le pa te ho nu an chut khom le la chuan chat lo lutin a ke kor khawin a pai thak chu aron chara som chuan kalo suwang ti in lo ban sak le ngal thwai bok cha chuan inu le pa te an lo kal le em ni ti a zo tin khaw zok chuan an om dan chu boi thak ti me hle in ka a thei ma yang ti in lo hlau thong ve hle a ti tur ala nei thu so yin niu po chuan a zui chhuak ve ngal zat bok chat chu som bula chu phei ve ngalin som chuan an tan boina ka thlen sakani remotin ka shia ti a shilin chat chuan ngai to ha lu tuk su ti in lo hnem ve boka som chuan engtin nge iki kor kha khata khan om dai theya ti ya zo chuan ale peka chuan kaloda film khur to donya ti in ngai damati la som po chuan ani nangman isuwang ti in a pelet vele cha jen graduate ni chuan som chuan a thin lunglem siam chu pe in lom puina a hlana
sominu le pa te po chatlom pui turin an lo kal ve bok thla te la hawin cha chu an fapa ang taka an in awangin an chuang ve hle bok somi pa chuan cha chu zo na zo tin som hian ngai zong tu nei ve tu em a nei sha cha mi shil ve ro o tia soi chuan sominu chuan du tok ro chata de yani hi ama chungchang kan soi ve bok ang chu somi ni lawin ti in lo khap ve boka bial nui nei tuem ti ya zot le nga zatin sominu po chuan campus chunga ami khosak tia lo zo ve chuan cha chuan kondo alwa ve thu shilin somnen kan cheng dun ti in a shil nga zata an ni chu a chong chang hle apa chuan dot mi shilamo khang hun chung zong khat in lo cheng du na mo ti in ril runa le thin rim tak chungin a kal sana ngai dam dil tura som te ina an vakal po chuan somi pa chuan lo lom te chiam lowin an ngai dam dil na po chu alo pom sak du lawa chatne na chuan anin ngai zong rei tuem ti te zotin som nen an hmalam huna engtia om zel nge i tum ti a zotin som chu ne tu mem ti thlengin a zota cha genero lu thingin ro man na nei ri lo thu in lo changa somi pa chuan thin rim taka kalbo tura shilin an ni chu a hmu pe ri lo thu in akal sana anu po chuan kal ri zok mai tura shilin cha chuan ngai dam lo di le nga thwai somi pa chuan somi bungrua te chu pekin shwai ho atuma som chuan puitling ka ni ve to a thuthluk na po ka siam ve thei to alom ti ya ho du lo po chuan apa chuan ka fanui ni ya thil dik lo ti ani chuan dang tur che in theina ka nei ti a soin a fanu chu shwai le ta tum hle somin ka bungrua lama la ke chu ka lo ho ve lawang ti ya soi le chuan anu zok chuan apa thu oi tura lo shilin an rola ho ve turin alo nge na sompo chuan ril ru min lo takin azui ve ta zoka karbula khawan to po chuan apa chuan biak ena en lowin akal pela somnen anin biak chuan som chuan kapa in ka thu soi ngai thadu lawa ti in kaw ne na chuan ti dan turasha dribik lo thu ashila apa in alo ko le wang chuan kalsanin kaw po chuan chan chin shil ve zel turin acha zui bok chat po chuan an kal liam lai chu rala changin a thlir ve reng boka ma se eng ma ati zui lem lawa azana chuan som chuan lekha hnu che in anin chu anu le pa sha lo hlanin a chwa san le a chat bula let le in chat chuan alo kwa hle le a som chuan ibula ka thlanga kan pani hian kanin mangai tak tak ani ti kanu le pa te muti rang o ti in shilin anin fui du na kum khataliam le chuan sompo an college senior ni to in kaw le new po an graduate ve to a chat po chuan an ni pahni chulom puina pangpar ron pe ve in class nei le nga lawanga a boy thu shilin an lom hona atel man lo tur thu a shela thla hawin tawo po chu a aya a thalak chu mangin an selfie puya chat chuan hospital a intern ti in a boy thei hle a somtan huna nei manglawa somero in lama lo mak ring chin somi dam do ina kala chat horwal puya som po chuan chat chuan senior te nen in hmu lo kan nga ya ti in ama a hori mai turina shila somero chatan atan huna nei talo lutuk chu she omati leklek som chuan an pahnia hunan man dun theinan ti in calendar lo siama chat lo ho chuan chat bula chuan atan hun anei lo lutuk chuan tlema ati lungai deuh thu lo shilin anu le pa te chwa sana chat bula cheng ve tura thutluk na asiam chu a in chira lo thu a shela chat chuan a kut lo von saka lo nemin engma soilem lawa chat le a chan pa lunch ai pa an ti ti la chuan an chanu ve tho nurse dawo chu lo kalin chat bula chuan ron chu a thil te ai hawa na chung chang an soi bor bor lai chuan lili chuan chat le dawo te thudun lai chu thla lo la in somathon ve le nga zat kaw le niu te pon mu ve nga lin makan ti tlang hle a sompo chu chat nen an omdana alung oi zan lo lai ani bok nen aril ruanat mel hle lili nen anin hmu chuan lili chuan cha jen chu nurse dawo nen anin hnim hnai thei te mai ania ioi lo chuan nangma nge kalin va mu vela ti in hun rei tak chung chian an lo ni to awanga som a lo thon pui thu chu a shel nga zata som chuan anu bia in anu chuan ina lo ho lokla thil lo eila ti ya som chuan
hun anei ri lo thu le exhibition ta na a in bo sai thu chu shilin exhibition an nei huna chuan kalve turin a som nga la anu chuan ipa nen local kan tum don nya ti in somin a local ve tak tak ang mo ti in apa chungchang chu azota anu chuan karun shwai nge yang lungai su ti in apa po chuan anu fa in biak na chu alo ngai ven ve hle a som chuan chat nen voina an la in mu mi lo thu so in alungai mel hle anu chuan a boy hle ri anyang shathiam sham sham la ti in lo hnem ve boka som chuan a calendar siam chop chu banga tarin lekha thema chuan thu ziakin cha jena ngai thu te hun man puya chak thu te atar fer fura khohar takin a thu renga zinga chuan anu in tiffin ron thonin cha jen nen an ta turani cha jen pe tura kalin awa then lai chuan cha jen chuan nurse lo su in athil ken lo charpui mek lai awa mu vele cha bok nen pelawin chata chanten an lo chai lai po chu athli reng ringota exhibition ni chuan new le khawa te lo lang ma saberin somlem zia tar chwa chu an fak luama cha jen omna an zo chuan som chuan alo la kal lo thu le akal ve nge arin thu chawin a chang thei thunga tawa po pangpar moi tak nen ron lang ve hlolin an ni ho po chu a surprise ve hle midang ho po chuan lo sheviawin an endu hlom hle thla te la howin chate ro atel ve lo thung anu le pa te po lo kalin apa chuan pangpar ken sakin lompui na na pe a chat omna azot ngal zat som chuan alo kal chep tuang tia changin anu chuan I graduate te boka in lama lo ho ngai to le to la ti na thlema som chuan apa mit mei veng deuh takin apa in aphal lawring dewa ma se anu chuan ipa pon angai to che alom ti in thataka omtlang turin a shila som po chuan apa chu thataka bia in alem zia te chu adu songa ni empty chu azot ve bok mi pakhat king tia in chhal chuan somlem zia chu bel chiangin adu song takani thu aron shila sompo chuan lom thu lo shilin a hming te alo shil ngal boka king chuan a card pe in thodun puya so ma du ti shilin a omna a muturin som chu a cha a ona an chuan nu chuan som chuan a chan te le anu le pa te bula chuan in lo kalawangin kalome ti in anu chuan thila nei ho tur thu chu cha shilve turin a shilve ngal thwai sompo chuan kol ve ngalin ma se cha chuan phone chu ala theilo a boy nyang ti in phone lak theilo thu chu shilin anu le pa bula chuan zana an kyanga ria ve dil ngal zat boka anu ero chu alo lom zok ngang mai apa po in remati ta ka chuan thil ei ho turin an kal ta diala som chuan chat lo ngakin chat pangpar nen lo thlen chuan chat po chu abula a thut hlave ngala som chuan anu le pa te bula akir to tur thu chu shilin an panin kar zau to tak chu sheomati thu le mal taka omadu to lo thu chu soin chat ne na chuan karil ru ka thlak theinan engi motal soi turi nei lawami ati chuan chat chuan ka chawani som ti song lo soin som chuan I chaw mo keimin ngai zong hi I chawem ni keima zok hi asin chaw I hnung lama katlan kwa renga ti in engkim kalsana ibula om ka thlang kha ka ti swalin ka sheta ma se tu na chuan tu ve ve po kanin ti ha to na ngai to lawanga ti in akal chwa nu thleng po chuan chatero chuan soya nei ve to lo thung king mutura soma vakal chuan king chuan na chungchang chuan lampa in som laka chuan moi lo taka che ta swan luya tuma som chutlan chuak thei sha min mun hi ma thlenga tawo kol ngalin tawo po chuan a omna alo zot ngal wat lelama cha chen chu a senior chuan ramdanga tho theina hun chalo soi mu ve in mina zongin an mu mai thei lo thu chu alo shil ve boka cha chen chuan nakin lama chhanna ka pe thayang chengem tuna chuan thutluk na kala siam thei ri lo ti in aril ro boy melin a hlim lo tak zet tawo a mu ve le som po chuan lo kwa ve ngal vatin ala hlo mel kher mai tawo chuan a chave ke tia thlamwanin kara alu pui ve ngala cha chuan som miss call mu a call back chuan somero in phone la thei ri lo voi ni lai ko le po chuan ala thei chuang lo sompa po chuan a fanu chunga thil thlinga sha chuan a thin rimin a ril ru na ve hle a khonge cha chen po hi om yang thla thlen la hian engya ti in
thin rim takin a in so a som chuan du tok tur a lo hrilin cha jen tan chuan ka boina to chu engma ani to hleinem ka poimo tok to lo ti in ril runa takin a lo soi ve boka apa po chuan nang en kol tur che khan ka ring tok em a ma se heti hian engtin nge ati thei zawk ti in cha chunga chuan an lom lo tlang hle an ril ru po an hlom hle boka ma se an thu soi zong chu cha chuan kongka bula changin a lo she ve ring thung niu le khawa te chuan sombung ra ti fel puin an kondo ti fai chin tu chu cha jok ti an soi rik pa chuan som hne na chatming an soi rik awang ngai dam dilin som chuan apoi lau in soi chuak chu a tha zoke thil pakhat ngin du cheu ka neya ti a shilin an bula chuan chatnen in hmutir phet tum lo turte anin kople theina na chan lo tur le rahman na siam lo turin ange na chat chu mole po ka du to lo ti in angen zui ngal bok kawa po chuan a thalom in pahni tan po a tha zo kang ti in lo thlo ve bok cha chen po chuan a senior mu in a ril ro siam fel to thu a shila internship ati zo nuwa cardiology zir tur a kal tur thu a shil